sang ni som pasari September thla ani a hringai nu paman an ni thu chuan breaking news chu lua khat rang hle thil thleng bo zui thok chuak police ta chuan mihring tak sapeng hrang chandar nuai mai chu an hmu chuaka a hnua thilom dan an han hriat bel hnu phei chuan alo rap thlak kher mai hemi te nu pa hi tu te chiang an ni a an che dan rong tak phena hian eng chan chin nge an nei kan chui chho don ane atira chuan hemi te nu pa hi midang ang thavin nun phung pa ngai takan nei ve thawa ma se thileng emaw wangin anun dang lam zo ta veka ami pa jok Dimitri hi kumsang khazakwa somret pahni January ni somni pariata pianga ano panlai hun tamber chu Southern Russia nu cham en kolna mangrala achan chu anu le pa te chu zongol vai mai an ni wangin an fapa en kol turin mo phurna an la thailawane kum thumani atagin July huna chuan hu chi ani a nun pa ngai tak nei na sei liana ma se nun chu thileng emuin a thim zongin a kuai herta ni mel hle ano panlaya fa ta na lutunu chu cancer na khir takin atlak buaka reife anin en kol nuwa chuan abaurala chumi hnu chuan Dimitri chu heta tang che hian ama lutunu pasal chuan anun chu ti kholo zo ta vekane afang che en kol tu anuam lo ta ka chuan apa chuan in tang chura hnot chuaka anun chu thataka mana chena tur in thatak din chu atuma atopa chuan homeless a chuak thei da hramane chuta tang chuan anun chu fair lawti in aduang anga man chu atum tabur maya fasha no pang bai vai tak na thin chu dan bo chena sola chuan anun chu a herlut ta ane atira chuan thilpoi lian tham engma ti chu nei lem lawa aswal khoi masak ber chu dorok ani a adorok zo chak taka big bonan kar arungal zai boka ma se ruk na report chu rang taka omawangin Dimitri chu a in sa seng main police ta chuan an man tatlat mai chumi hnu chuan poi khoi na wangin kumhni tang turati ani a tanina chuan man le kho har takin huna mang thina thiane mo chung te po ama lo tlo tu tur anei ran lawa atan hun chunga man ral hnu po chuan kalna tur le han bel tur tu ma nei lawa kotthler le public park te chu a chen tamna berania englai mai in puar khopa I tur nei ngai lawane ma se wa nei thlak takin atan hun turan ti tlak fel hnu chuan construction site a na hmu ve hlo maya chuta tang chuan ani tin mo zual pui ta chu a in phuruk ve thaya chu na thona tang chuan anun chuan malam chu pan ve beka zan lama ta chuan bara kalzin zu chu in ve ngai lem lawa ma se bara chuan zu in mi le drug addict nen chuan hunan mang fawa anni ho chu anelin an bulo om chu nuam mati thin hle chunga thin kom zinga hmeicha pakhat Natalia chu thin lai ve dawa ani hi sang khazako somsari panga January ni somni panga pianga Dimitri a in kumsari ina upa a an pahnian in an deuna chu an no panlai hun chu har satakania annu le pateran boral san ve to a mase Dimitri ang chuan Natalie nun chu a chhezongin angong boi ve lem lawa ani khosak dan le hun man dan hi chu Dimitri ai thlo chuan a changkang dawa achung ko member pali te chu en kola kumsom pakwani chuan medical school a kalin nurse di chawa Natalia chu Krasnodar sanitary department a chuan thokin chumi hnu chuan military school a azirna chu chhun zoba July hmuna chuan military officer pakhat nen an in tonga ma se ani chanchin hi chu soitur tamo om lo hle a Natalie pasal officer chu thi ma in ani nen chuan fa pakhat an nei manane chu athil ton le adin mun khir taka wang chuan Natalie nun chu wok chiat vekin oma zule damdoi cho polin hun chu amang thena a na tangpon bana ne hial renga chu athil charna chuan anun chu thim zogina koi her boy ane anun chu amang du da in anung hau chho viawa amun ngei nat ber po bar chu ni in amang thawanun mang ve te nen chuan zu te in hunan mang thina
atira chanchin kan chui chho tak Dimitri po khan bar chu mun ngai nat berania mi brok pani du zong in anga hun har sa tak pal tlang ve ve te chu anin tong ta chat mai du zong in ang ti taka anin chhai vel rei lem lawa Natalia chu pasal hlui omna military dormitory tang chuan Dimitri in lua chuan in suan lut nga la nupa angin an khosa ngal chat mai ne atira chuan midang te ang thavin nun pa ngai tak nain hlim takin hunan mang chawa chuti anin zuya tanga kum nga vai nu chuan in nei chuan tum ta a mase Natalia khan sipai officer nen khan fapa an naya ani po chut le rol chho ve to in an kianga chuan a khosa a mase a fapa chu an bula khosa pai lovin in chu chhuwa sana chu wang chu Natalia chu ril runa takin a oma zute in le in ama ai ma in nun chu a che chho zo ka ne a le lama Dimitri chuan nu le fa in kara boina chu chin fel tumin alo vir ve zak zak boka mase ani chin fel rol chu ni lawa anin chung khur bo ruak chu a boi tak zetane Natalia fapa hi chiang takela chanchin hi chui zui tur om lawa he hringai nu pa te chanchina hian alan na pakhat ma om chun zom mi alawane chumi nu reilo te a chuan an nu pa in mun danga nun bultran thar turin anin sona heta tangchia hian ra phlak takan hring nun man na kong chu a in tran ta chi a sang ni som pasari September ni som pakhat alo thlen chuan an thil ti ra phlak tak chu Highland sakiran omta ane chumi ni chuan Dimitri na thona in sakna hmuna na thok te chuan dan pa ngai te in an hunan manga thil chu ala pa ngai ri view mai anuna an la mu ngai lo le an la ton ngai lo thil an mu ma kha chuan na thok zinga tu me chuan an na thona mun kong sir maya chuan phone a thlawa ma se na thok tu te ma chuan an phone ani thu chu an soi lawa tu ta nge ni ang tin rin dan chu an nei thiam lo hle a chu phone nei tu chu zon chho tumin chui chiana an han neya wa nei thlak takin phone a chon password alo om lo hlawa tun hnaya abiak thin te chu an han kola chu ta tang chuan a nei tu ming le di na chu hria chuan in bei sai ani ma se tu man an lak thailo wang chuan a phone a thalak te chu an han en le a chu ta chia chuan thalak rap om le mu hreom tak mai chu an mu tatlat mai makan ti in an phok lek hle a chu thil chu arang lamin police te ko ta an hlan chhong ta nga la ne chung thalak than khata te chuan mi pakhat mel lang chiang lo tak hian mi hring kut tang le mai chelu bung ni om tak chu in selfie pa in alo lek lang na samaya chu mai chu du tok lovin kut tang bung chu lu bung nar ko le ka te chuan a hol lut vela chung thalak te chu na thok ten an mu chu ran ra phlom kher maya hei lo po hi chu phone a chuan nasa taka soi sak le chan som vek mi hring tak sabung sang sang thalak po om nuala ne arang lamin chu thil chu police te hria tir ngal an ni a ni rei vak po chui lovin police te chuan chu phone nei tu te chu Dimitri le Natalia bakshi te chu an ni thuan nem nget thei ta ane chu phone a thalak then khat te chu police te po chuan ra phlak an ti ve kher maya ma se Dimitri te in an va chui chua anin chung an valu chi mai chu atak ngai in thil ra phlak tak chu an va mu chuak tatlat mai anin chung chu alo rim chia in an chau ka chuata te chuan thi sen hi lo khak teng tung maya mun tina chuan mihring tak sa them te chu mu tura oma an freeze chunga te chuan mihring tak sa pum hlang lu ban le ke nei lo te chuan mu chuaka jar le container tam taka chuan mihring tak sa peng then khat te chu an om nual boka an che dana tang chuan hemi te nu pa hi tual that tu satlian ni lawa hringai dikta kan ni ti chu a chiang to hle an che du dan hi dan bo chena thleng kha tak mai ni a chu wang chun he case bo zui tu police te po chu an ril ru boi ve nak nak hle ane an nu chuina kal zela chuan ICM dan recipe makdang lam tak lekha ko ta ziak nge mai chuan mu chuak tel tatlat mai hei lo po hi mihring taksa ei tura buat sei dan inzirtirna video an in lak na te chu an mu chuak tel boka chu video a chuan
Thisuk nei ta na en chi lo pui pui chu lang na sa hle a mihring taksa chu sa zorna hmuna sa an chan ang mai chuan an vok sa chan mia mai ne mihring taksa chuan chan dar veka hmeichhe pakhat lu atang chuan asam chu alovun chopin an pot hik vek lai chu lang chiang hle a alan dan chuan chu tianga mani an pui taksa han song bol vel chu nuam an ti hmelin an lo ti thang ti chu hriat hle hemi te nu pache dan rap om le deuh pakhat chu Christmas dinner nei lain dawhkana silver plate ah chuan lubung thi senina a bol hu zuk mai chu a hel ngat chuan an chhop langwa maya a bul vela chuan a chei moi nan an ti deuh nge serthlum chu an dah tlar dul boka he thil zet chu soi ngei na om lo khopin a makina rap thlak ane chu video mak danglam taka chuan chu thil rap thlak taka hlen lai hun vel ni anga rin thai tur ni le kum sang khazako som ko pakwa December thla ni thu chu chiang takin a lang boka he video atanga thil chiang tak pakhat chu hemi te nu pa hian kum som paria tha thek thok chu mihring taksa soi sa in le thi sen choin dan bo chian arap thlak tak chu an lo kalpui dei to ti na ane detective ten nu chuinan kalpui zel na chuan he hringai nu pa te hian atir lama kan soi tak ang khan bara hunan mang tam viawa chulai hmuna nge chuan mi chuang bel tur nei lem lo te le edik then khat chu an sapel beran nia chung mi then khat chu khoi hmun emo an hruaya ei tura taran buat sei ta thena ne an che dan ten nom deuh pakhat chu a hmeichhia zawng Natalia chuan a taksa moina le tongkam thiam na hmangin bar chhunga thlem sam tak tak te chu a lem kual vela chumi hmang chuan a thanga phi ok ta thena ne a chang chuan an in lua te chuan an hruai luta zule drugs te chu an ti pui te te a an in ven thelo khapan taksa om hnuah chuan an bei ta thina ne an in chhunga nge chuan ai zona te nom le rap thlak ber chu Dimitri te nu pa chuan an kalpui thin ti chu chiang takanem nge ani a Reife police ten an chui hnuah Dimitri te chu man an nia interrogation room a thuan zo fia lai chuan chu poi khoina chuan engthila mai nam hnoina nei lo thu chuan soina samaya ma se chu thil chuan police te chu ati thin rim hle maya a chan chu Dimitri chu ama salama kan soi to phone bawa thalak pakhata mi pakhat mihring lu in selfie pui tu nge kha ni ti chu an chiang tlanga chu phone chu Dimitri phone nge ni ti chu an chiang hle ane ma se thil chu ala top mai lo tlat an han piai deuh zek nu chuan Dimitri chu na thil ti sual chu in puang ta par maya a sual in puan na chuan an kalfo thin na hmun bara thok waiter pakhat Elena Vazrusev kum som thum pangami chu a tha thua soi chuaka he hmeichhia hi heng hringai nu pa te nen hian an in zamna hriat tur om vak lawa ma se thil chiang tak chu an tha hnuah rong takena taksa an song bol ti chu ane Dimitri book sip chuan an tha hnuah ruang chu ei tura taran buat saya an chan som veka an ei du lo lai te chu an chen na bul hnaya nimbuk kara chuan an the thang thua soi police ten investigation an nei lai chuan report a lu wangin in pakhat hlui to taka chuan an vakala chulai hmuna chuan Natalia chuan varek chuak ta ane Natalia soidan chuan baro waitress thok Elena chuan a pasala thlem thin thu le a laka tanga portion a tum thu chu a soina sa hlea chu wang chu Natalia chuan a pasal Dimitri hne chuan Elena Vaz chu da thatur chuan a ti a Dimitri chuan voi tam tak chemte in a vita chu tual thana chuan an nupa chu ran thurwal hlea a taksa chu thuru kol samnan bung sang an chua uluk takin Dimitri chuan a peka ei turata nan da thata ane police te chuan Elena Vaz taksa then khat chu free cha chuan a oman ringa chuti an chena in an dap lai chuan police te chuan an rin le an bei sayang nge chuan a taksa bungdang te chuan mu chuak ta ane Air Force Community lemin an report a chuan officer retire pakhat Sergei Levinsev chu he hringai nu pa te hian tha to bin lo hel to ti chu hriat chu ani boka Natalia soidan chuan chu officer po chuan abum na thang chu adai pera
an ina chuan tha tumin an hroi lut ta ani officer chuan chung hring ei nupa te chu man an ni tih hriat chuan vachian tum chuan interrogation room ah chuan ava hmu a Dimitri chuan anupui khoi sak tuma lo pu min der mai mase officer Sergi chuan angai na hrelo ang reng hle a engtin nge officer Sergi chu tlan chho thei kan ti chuan Dimitri chuan anupui Natalie lo khoi saka ngain officer pa chu a in ring lo lai bai thuta officer retire to ni wangin aton hriat le a training na thil thiam te hmang tangkain chung hring ei nupa te chu a in thiar fi hlim san thei hlo mai mase ani ang hian mi zong zong an van nei vek her lo arang thayang berin chu in chu chhuah san ngala taxi callin atlan chuak tawang wang ane hetiang thila ton nu hian Sergi Livinsev chuan hemi te nupa hi hmule to lova news aman an ni thua hriat hma kha chuan Elena Vaslo po hi arap hlak taka than om nuk maya investigator te chuan ruang an song bol na in chu nasa tak chuan an han lep se a chulai building chu thil rap hlak tak le ruang eng maza tan charna hmun ani wangin killing script tia hming vo ani a chu building chu sipailam thila sarkar na sakani a mase hetiang thila thlena wang hian sakchhun zomani talawane he thil hleng hi ala top mai lawa ala invet nokdon chau mai Dimitri le Natalia te nupa chu Southern Russia a military academy hostel a Krasnodar an tia chuan an khosa a Natalia chuan ni tinin sipai zirlai le pilot zirlai te ei tur sa chu a siam thina chu hostel a chuan ai le in lamboi pui ber tu ani chutia man an ni hnu chuan zirlai te chuan ai tur an siam sak thin chu zir chiana an nei ta a an hria chhuah tak chu hun rei taka tang khan Natalia chuan sipai zirlai te chu mihring sa in alo hrai puar thin ti chu an hra chuak tatlat mai thile in tran chho dana chuan chutia nurse na atanga hring aya in letta Natalia chuan chu military academy a chuan restaurant le cafe nei agire in chala chulai hmuna chuan chef ai siam thiam tak agire in soya chumi hnu chuan hna hmuin a izon chu tranin mihring sa ai tura siamin sumdona na hmangta ane chu thil zat chuan chulai veng le tual chung chu a fan nein mitin mai chuan makan ti hle a tun ma tang to rengin chu mi te nupa chu khotual mi te chuan engi matak thil ti an nei an rin thu le anom na hmuna tang chuan mihring na tuar thom mang takan hria thin thu te chu soin englai po pasal Dimitri chuan korthisen kai nuang le top taka in bel thin thu te arim chiat em thin thu le anupui Natalia chuan englai po zu rui thin thu chuan soya chumi te nupa chuan engi matak thupan nei chuan rin thu an sei voi khat po dora chuan Dimitri chu thil lei turin a luta a bek hnung pu ka tang thi sen far chu dor ngak tu chuan a hmu thu chu a sei Natalia chuan a pasal Dimitri nen chuan kum tam tak chu sum do na tenom tak chu an local pui to thu le mi som thum chuang nu na an lak to thu chu a puanga mi hring taksan song bol dan zong zong chu chip chiar taka zo chu an ni a taksa vun le thau te chu jara da in pikula te an siama taksa zai thlak then khat te chu kent anga siamin an hral chuak na sa hle ti chuan an sei an mi tha to te chu an thlala kim chang an nei vek thu chu a sei boka an chen na hmuna chuan police te chuan mihring taksa kenta siam bur som pakwa zet chun mu chuaka Natalia chuan an mi tha te chu an hming le address kim chang photographer siam sak vek thu chu a sei boka ne chu ta tang chuan investigator te chuan he case anu na chan to zong zong te phone number le an chen na an hra chuak ta a chumi hnu chuan hring ai nupa te chunga chuan danin ro rel na dik chu an lek ko ta ane Dimitri le Natalia kumsom thum panga le kumsom li pani mi te chu police custody a la kan ni a an chen na hmuna tang nge in an thil ti ra phlak tak chu fin fian a hailan an ni ba ka an ka tang nge in anin puan na ngai thlak ani to boka thu in zo fian a ruma chuan ril ruboy en kol thiam te chu pun an ni a an ni chuan heng hring ai nupa te hian ril rulama har sana nei le nei lo chu an zir chianga
mase mi pale mai chia mi som thum chuan tha nuwa an taksa I turan song bol chan dik tak chu hria chhuwa thei ni ta chuang lawa mase mai che panian tha dan le an tha chan dik tak chu hria chhuwa ni thung ril rulama har sana nei le nei lo chung changa zona tam taka pianga abekin Natalia chu psychiatrist chu ran zir chianga Natalia chu na case ti danglam tumin ril rulama boina nei thu chu soina samaya mase zir chen na le aril rulam endik na record ina tarlan dan chuan aril rulama har sana nei lo thu chu nem nge ani ta ne sangni som pakwa February thlaloin her chhuwa chuan Natalia chu khovel om tirata poira phlak berati wangin penal colony a chuan kum som le thla som paria chung tang turati ani ta a achunga ko ro rel na chu appeal a dil na sa a mase ko ro rel na chuan arem ti lo bur mai a pasal Dimitri ve thung chu kum som pani le thlani chung security sang en kolon noya tang turati ani a achunga ko ro rel na chu atuar thiam lo nge ne sangni somni kum khan ama le ma chu in ti hlum ta mi mai atan hun turan ti tringin kum khat chawatang manane atan lai chuna taksalama har sana nein thin lera nei ti chu mu chuania ma se en kol na tha dong lem lo a le lama chu Natalia chuan atan hun chung chu alo mang ve mek boka kum tam taka liam nu po chuan a thil sual ti le a chan chin dum lo tak chu nore thei mai mai ani lawane mitam zo ke nan tor ma a chu ching hanu pakau ham takan tu dol thei chu thillom om takane ma se an van nei deuh na chu cannibal case angin charge an ni lawa investigation an nei laya mihring tak sabung sang sang le free chan da khang te chu en dik turin le pa chuan thon an ni a chumi hnu chuan Russia Democratic Republic Investigation Department head Fabim Fugai kho chuan he thil ra phlak tak thlenna khasnodar khole tuiteril rutina takle thu thin thong tak mai chu apuang chuak ta ane an hmangai an chungte an omna hmun an hriat tak lo te chu hringei nupa te chuan ai tura tan buat sain an pot dar vek ti an hriat chuan an thin rim tlang hle ane